เลยkan content lo ngai hlua lo en nom nual ti kan hria chuan hindi vowels te consonant te le word simple tak tak te chiar dan tlem kan lo ti le don ani vowels te consonant te ai hian alam rik dan te hi thena chuan kan han uluk fiu thina ma se kan mamo tak zo ka ero hi chu a technicality alam rik dan lei khoya da tur nge ti vel ai ma hian I keima ni nam mila kan mil puya a siar dan kan thiam pa ngai hi chuanin chatok viawa ngai hriila thawme heti kan hmuang hian vowels alo omta a heta hianin a hindi horop ani a heta hian lamrik dan ani a antia a heta hin sign nei velo ani chuan a dot le hian a rin hniamin a anita a chuwang chuanin a pahnih a thluk seinan kan an da a sign ve thung chu heti thai thlak om pakhat hi ni a dot le chuan alo oma ani wang khanin pakhat an da hei hi a sign ani toy kan ti mai a hei hi a chunga komphei a hi dinglama komphei tur ani a hnuai hianin a rin hniam zawk alo om le ta kan chiar thin dana chuan kan ti mai a chuwang chuanin thluk sei deuh nan ti hianin a rik dan kha atangin alo lang thei ta chuan a sign hi rin hniam zawk a hi hei hi chu a chunga komphei hi veilama phei thunganga a dota om le a pakhat hei hi a sign veilama hetin a pheiang chuan rin hniam zawk kan ti a hi eta pahnih a thluk seina an om le a hei hi chu a hmor ko ma hi ding lampang hoi zawngin a kal ve thunga a dota hianin ri alo om ta mizo tongin ri tingan da maya hei hi hindia chuanin a chunga underline kan ti ang deuh khan underline chunga khan a kom chho ngeuh a ding lama kha ni a dota alo oma mizo tonga ang kha chuan ei hi a chunga underline atanga veilama ti om pei pakhat ani chuanin a hnuai chia hianin kan ti kha om ta kan ti wang khanin mizo tonga choi kan ti ang deuh khan an ziaka chuan hei hi a chunga underline ti maila kan hri thiam thei zawngin khami tanga veilama kom pahnih phei ve thung kha ani chuan a dot le om ta hi chuanin hemi a dot chi a chukthla a sign a hi hei hi hemi chunga hian komphei om ta hemi sign ania a dot chi chukthla hi helai sign a hian mang ti nan ta chuanin chuanin pakhat a phei ta ani mizo tonga kha nganda heta hianin hemi ban ti maila hri thiam awesome zawngin hemi chunga hian pakhat a pheiang veilama om le a thung chuan hei a hmamiang chiah khan pakhat ni loin pahnih lo om ta ni ta chuan hei ti khanin hriat thiam al deuh awm e a ban atang hianin pahnih veilama komphei om ta ni a dot le ang kan ti mai thina hei hi a chunga mi hi a chhun han hi alo om ta hemi bindi kan ti mai vai ho chal hnoi sen ang deuh alo om te hi a chang chuan angin ri a warta hmanna ron ni hian a chang chuan an ti ang deuh a hmanna te pawh hi ron om thrina hei hi a chunga underline chunga hian om thrina chu kan ti sign kha lo ni ta chi ani a dot le hianin kan ti kha om ta hetian
kan tia khanin hei mi chu tanga ti ngan ziak maya hril thon osam thei dan sawngin chuan hei ban kan ti mai kha khami do da khan ti hianin dot pahnih heti circle khet ringai lowa dot pahnih awm khanin ainang reng ani ti kha hreila thawm e chiah dan tlang pui chu i u ri e o ang ti kha lo ni ta hei hi kan thiam bel hle anga ya hindi ziak le chiar thiam tak tak tur chuan chu wang chuan tian han ti langila hei hi kan fa te zir lai te emaw alam rik dan le azia dan le asain a hi zir tir tlau turani phot maya tu tok photang le